nun na tam tak suat tu malaria vaccine scientist ten an siam thiam ta April ni somni pathum sang ni somni pakhat daruk le chan ve Jenner Institute of Oxford University UK chuan malaria vaccine an siam chuak thar an thu choin atar lan dan chuan he malaria vaccine an siam chuak thar en chin na clinical trial a chuan malaria dang tura achak zong 77% ani WHO thu dan chuan kumsang ni sombako chung ringot po khan malaria wangin mi millions an ni somni pakwa andam lawa mi nuai li sang kwalai ram somriat pasari atangin thianom anti malaria vaccine siam tura beitu scientist te soidan chuan he vaccine hi mantlom le hlomlian thama siam chuana Serum Institute of India in akalpuyang ti World Malaria Day April 25 hlendon trep hian an puang he thil mu chua thar hi khovel tan malaria do na konga thil chin chia tlak kumtam tak chung mihring kumtin nun na tam tak suat tu chu ati niam pha nge be se ane nimin zirtop ni khan Jenner Institute of Oxford University UK a scientist te chuan malaria vaccine an siam chua thar en chin na clinical trial chuan chakna 77% an nei ti puangin World Health Organization in abei sai 75% khum theim saber ane malaria vaccine siam tum hian tun kum zate meu chung hian nasataken mun sang sanga bei ani toa tuna mosquito vaccine enchin le man mek GlaxoSmithKline ten an siam hi WHO in Kenya Ghana Maloi mate enchina he vaccine hian malaria sathlia dewa 39% le malaria nasa dewa chuan 29% cheu adang veng theiti kumli chung Africa ram thing kata no pangte zual nena enchina hian ashiatani tuna malaria vaccine Oxford University te mu chua hi huam zawzo ka enchina clinical trial ramsang palitlan chua no pang sangli le zariat nena enchin le turani WHO soidan chuan kumsang ni sombokwa malaria wanga khovela damlo tamberle thi 94% te chu African region atangin ani malaria hlor berna ania Southeast Asia region in dodin 3% ania Eastern Mediterranean 2% anni Western Pacific region America region chu malaria 1% ai claim anni malaria hlor naram 87 zinga 46 te chuan kumsang ni somboko chung khan malaria wanga damlo singkhat noilam an nei ane malaria vaccine siam tura beitu te soidan chuan malaria vaccine an mu chua thar hi mitin leithei tura alom lian thama siam chua na chu Serum Institute of India SII10 an kalpuyang ti thu an puang chiang ngal ane SII hian siam chua phalna an mu vele tho khanna tan dos millions an ni an siamang